Pathian khawngaihna zarah frontline lam kha chu sawmi tuna palel lam kha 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 englo a ni a, Meitei ho kha i khitah Thamla Pawhpi an tih palel khawchhak lam tlang lam atang khanin rawn kal thlain i kan unau tuna Mulnawi kan tih pheiah sawn kan unau Kuki lam tam te hi khua eng emaw zat kha an awm a, tin Palela pawh hianin tam fe an awm ve a ni. Chutiang chu a ni a, tunah anni ho Palela Zohnahthlak ho leh Kuki ho leh Meitei ho chu a keini zawng intibuai lo vang u tia inrem taka awm kha an ni a, amaherawh chu I anmahni Meitei lampang an unau ram danga te khanin khatia an awm kha an duh lo va, tichuanin Palela tuna kan zo hnahthlak awm ho, tuna mul nawi tih vel sawng laia khaw hnih khaw thum awm ho, songs te an lei let te leh an in leh lo ram te saw chhuhsak vek kha tumin a ni pui a nawlpui kha rawn kalin an rawn beih ta a nia, khawchhak lam atanga an rawn Kal khan an hmuh khan i sipai ho hnenah khan thi an rawn kal a nia min beih turin tih an report khan i volunteer ho hnenah khan e nangni zawm in ti suh u keini in kan lo hmachhawn ang e nge an ti ta a kha vanga Assam Rifle ho khan an lo hmachhawn a khatia an han buai tak takah khanin anni ho lah kha a chung lam atanga tlang chung lam atanga tang khan ni si a. I silai LNG te leh silai dang dang an rawn kah bakah khan i 2 inches motor bawm te khanin an rawn kap ta vak vak mai si a, kha kha a ni a awm dan dik taka chu. Meitei ho hi ni e, an tih dan hi state sorkar zawng zawng nen tang ho an nih avang hian i mi hi an hlau lo khawp a, a tam a tam hi an rawn thawk thin a. Amaherawh chu kan sawi tawh leh sawi hnu anni ho hi mi pahnih khat an han kah fuh sak a, an han hliam ta hi chuanin an hlau leh thin a ni ang. An tum ang pawh hian mi hi an kap thei lo nge ni ang? Kha a chung lam atangin an tanga silai nula an ngan a niang. Thei patawp chuahin an rawn kap na chu tih an ring a lang he luhin a sifai lam leh kan Zohnahthlak ho kha I eng vak mah ni lo a pakhat kha chu a thi ta a, a ko lui. Nimin lamah khan ani pawh kha i a ruang kha Lanka lamah an phur tling a, a tlahna te tha takin an siam a, Mawka i mithi an dah khawmna ah khan khani kan pasal tha ho a thi ho an dah khawmna ah khanin a ruala phum turin tiin Mawka mithi dahna hmunah khan an dah ve ta a nih kha. Tichuan, ka news dangah te pawhin lo ngai ta ang a, hei khami nia nimin piah an inbeihna khangah te khan i chhun dar 12 leh chin ve dar khat bawr vel khanga khan han hriat thei chinah kha chuanin hemi palil mai lawkah hianin i kakching an ti a, chu chu khawpui ve a ni a. Tah chuanin Jivan Hospital an ti a, chutah chuanin Meitei, tuna Rambai Tengol Meitei Lipun leh Police Commando ho, khang ho a hliam ho kha an phur lut kha a ni a. Nimin piah dar 12 leh chen ve dar khat bawr tih vela chanchin kan han hriat danah kha chuanin i an rawn phur tlen ho zawng hi i 25 vel an ni tawh a, khatih lai khanin I a thi te pawh 20 vel an ni tawh e, tunah zawng a hliam an tam tawh lutuk a, an ti a tlai lam deuhah phei ni chuanin helaiah Jivan Hospital ah pawh mutna tur hi a indaih tawh lo va, a hliam an tam tawh lutuk a, tunah hianin i Imphal lamah ambulance in an thiar e tih khanin i damdawi ina thawk ho atang khanin hriat a ni bawk a maw. Tichuanin hei In lo hre zel anga nimin lama chanchin eng eng emaw kan han hriat danah kha chuanin i a thi kha an lo tam hle niin an sawi a. Maw a hliam te pawh kha tam tak a ni an ti amaherawh chu anmahni lam hianin thudik hi an sawi chhuak duh lo va, an zep tlat a ni. Chu chu a nia, an WhatsApp group thenkhatah phei kha chuanin i a thi te ho Khang te kha an nupui an fanau te an nih loh leh an nu leh pa te pawh kha an hrilh duh lo va, khatiang kha an ni a. Chuvangin hman deuh pawh khan ka rawn sawi tawh niin ka hria a, thu dik hi kan puang ngai si lo va, Hei indo te chu a reh hun te pawh a awm ang a, chumi hunah chuanin Meitei pasaltha Kuki-zo hnahthlak ho te nena inbeihna a thi ho zawng zawng hi an hming te kan la rawn zia hun a la awm ang a, an hriat reng lovin kan siam hun te pawh a la awm ang a, chumi hunah chuanin tuna kan zep reng a i kan sawi chhuak duh lo a nih chuan chumi hunah erawh zawng i an hming hi ziah lo theih lo a ni ang a, kan lo ziak lo te a lo nih pawhin an nu leh pa a nih loh leh an nupui an fanau ten khawnge ka fapa hming, khawnge ka pasal hming, khawnge ka pa hming, ka pa pawh a nih loh leh ka fapa pawh a nih loh leh ka pasal pawh chumi kha ni hmunah khan kan ram tan nunna a hlan ve si a, engati nge in ziah lo tiin khatah khan i harsatna buaina e keimahni zingah pawh hianin a la rawn thleng anga chumi hunah chuanin i khami buaina kha i a so sang anga indona hial te pawh a thleng thei a ni tih te pawhin anmahni leh anmahni te pawh Tunah WhatsApp ah te an inbiakna te kan hria maw? Aw aw aw. Chutiang te chu a ni a. Chawle kha ka pui mawh Tin aw tin nimin lamah pawh khan khami an indona hmun Meitei ho an tanna hmun tlangah khanin Assam Rifle hovin ruang pali an va hmu chhuak leh a an ti a. Chu mai bakah chuanin a ram Meitei-Bengal ho pawh kha eng emaw ni zat An mana an custody ah khan an dah a ni te kha an la rawn ti a maw? Khatiang khanin chuanin kan han hriat theih dan zelah chuan Meitei nu ho a pawr pawr a tangpawl Meira Paibi an tih te pawh kha khami an inkahna velah khanin he silai mu khan stray stray bullet nge kan tih ang khatih ang khan cross firing vel khanga an tihna velah khan Meitei nu ho pawh kha i silai mu khanin He a lo deng fuh ve kha a nih hmel a, nimin lamah khanin hospital ah mi pahnih an boral e tih te kha kan lo hre leh a maw? Kham te kha a nia hei i tunah hianin hei vawiin chawlhni ah hi chuanin an han ngawi emaw kan han ti na che sawt a, tlai lam dar nga dar ruk vel a chanchin kan han hriat danin sawmi Sekmai hmun velah sawnin Tukin zing dar sarih dar riat bawr velah khanin Assam Rifle ho ni tura rinhlelh gypsy in an rawn chuang a, sawta an Meitei ho mipa pakhat kha an man a, chu chu khawnge a thlen pawh an hre lo va, tunah Meira Paibi hovin Sekmai Police lam kha an va luh leh a, khati khan nasa takin Enge ka an va helh khum ti mai ang, khatiang khan an awm a, an buai a ni tih thu te pawh kha a video tlingin kan lo hmu a maw? Chutiang vel chu a ni a, Gamgi phai lama Zaninah hianin Gamgi phai lama kan unaute chu inringsa rengin an awm a ni tih te tunah mai khanin chanchin pawh kan hria a, tunah hianin laipui te pawh an kap e tih te Thuthang te ka kan hria a maw tunah hianin kan hotuten tunah hianin hma an rawn la mek a, kha kan hriat tawngin Manipur-a Zohnahthlak i Minister te, mla te, tin hnam tina inpui lama hotute leh zirlai te, tin zirlai hotute bakah tin hnam sipai lama an hotute nen a pian khanin i mi tam tak kha ti mai ang, i pawl thar ti mai ang, Mizo hnahthlak zawng zawng insuihkhawmna leh tuna Mizoram pawhin an tanpui theihna turin tiin Zo United tih kha Central an rawn phuah sak a. Kha kha tunah i hotu leh engtin nge hma lak dan tur te hotute khanin khati khan ruahmanna an rawn siam anga anni ho chungah khan tunah chuanin keini kan lo hriat ve danah chuanin engkim mai hi a innghat dawn niin a ang a. Tin, Zoram lam atanga tanpuina reng reng te pawh anmahni kuta thlenga anmahni khanin tih a tul leh a pawimawhna anga an sem zel tur ni awmin a lang ta a maw? Chuvang chuanin State Administration tih chungchangah kha chuanin keini ho hi chuanin kha tih ang lampang kha chu enge an thlen chin leh an phak chin? Sarkar nen Indian sarkar laipui nen engangin nge an inbiak tih zawng zawng kha chu kan kan va hre tlai pui tel lo va, hotuten keini hote hnena kan hriat theih chin leh kan hriat tura tha an tih chin an phal chin hi an rawn ziak thin a. Chung chu a ni mai a, tun thlenga kan inbiakna leh kan hmalakna chu a la tha zel a, tunah I Lok Sabha session huna an pharh turin kan thil dil zawng zawng te kan za vai maiin i pawl hrang hrang te leh kan hotu mla te nen inhmukhawmin siam that lai ngai te kan siam tha a, chutiang chuan memorandum te kan siam fel mek tawh a, a hnuai lama interlocutor tura an ruat te nen inbe inbiain chutiang chuanin memorandum te pawh an siam a. An inbiakpui interlocutor a kan kara palai ta thawktute hnenah memorandum te chu an lo pe tawh a, hang tuna parliament session ah hianin an pe chho leh ang a, tah chuanin an la ngaihtuah dawn ni awm tak a ni, kan han hriat theih dan ah hian maw? A ni ber. Zo United tuna din tak kawl thar hi ti mai la, hetah hian kan inlungrual tlang em? Hei, tunah hianin engpawh ni se, mihring hi kut zung tlang panga a in an tlan loh vek ang hianin ni e, khatah khanin rilru a ngaihtuahna leh duhdan hi a inang vek thei lo a, chutiang chu lo ni mah se, tuna Zo United tih kan za vai mai a, tuna i Zoram nena kan indawr theihna tura Min rawn siam sak kha kan lo hriat danah chuanin khami Manipur atanga Zo hnahthlak delegate leh hotute rawn kal zawng zawng te zingah khanin Zo United tih kha a duhtu an tam ber avangin kha kha an duh emaw duh lo thu emaw sawi tawh lovin an pawm tlang duh phawt chu a ni a. Ni e, thil reng reng hi keinin mi pakhat Tin, tha kan tih pawh a dang tan a lo tha lo pawh a ni mai thei. Amaherawhchu tuna kan dinhmunah hi chuanin inremna kan zawm kha a ngai a. Ni, hei hmar thingkawi leh mikawiin thiante an rem lo a ti a. Chuvangin thingkawi deuh pawh hi emah hianin thing dang nenin han phur ta ila a thian dangte tan a thing dang kha chu ngil tak tak an ni vek a, a kawia kha chu a a thian nen a thing fak dangte nen an inrem thei lo. Khati ang kha thil hi a awm zauh zauh thin a, hei hi ni e, thil pawi tak chu a ni duh viau thin a ni. Amaherawh chu tuna kan dinhmunah hi chuanin han sawi ta ila, hnam anga kan dam khawchhuah theihna tur leh kan dinchan theihna tur chuanin Kan inzawm khawm a, kan inrem a, i kan do tlan a, engkim maia kan ṭan tlan a ngai ta a. Kultipa amahin a ding chang lo vang, Maitipa pawh amahin engmah a ni bik lo vang a, Hmar leh Vaipheipa, Zovangte Vaiphei kan tih te pawh engmah an ni chuang lo vang. Amaherawh chu kan za vai a, kan ṭan tlan a kan inthurual erawh chuanin engkim Engkima kan thil tih reng rengah pawh midang tan pawh ti mai ila, kan unau hei hei a mainstream lampang ti mai ila, Zohnahthlak zawng zawng te kan mainstream Mizoram lam atang pawha min tanpui dan leh engkim mai kha i a felfaiin a tha zawk dawn a ni a. Chuvangin tuna kan dinhmun tak hi zawng i inthurual a, Kan ṭan tlan vek a, nangni keini inti bik lova Zohnahthlak ho zawng zawng kan insuih khawm a, i kan ṭan tlan hi zawng a pawimawh ber chu a ni. Umm, tuna Zo United tih hi IPLF aiawh tura din a ni mial em tih lai kha. Hei thil awm dan hi kan han ngaihtuah hianin hei nge Zoram lam atangin leh khawvel hmun tin leh ram tin atangin tanpuina engkim maiah a rawn lut a. Hetah hianin i IPLF ah hianin a tlangpui a, a lut ang hianin thil hi i a hriat theih a. Hei Kan unau tun han sawi ta ila Mawri lama awm te a nih loh leh Palel lama awm te, Saikul leh Kanpukpi lama awm te hengte nen kan karah hianin Meitei ho a district in an awm si a, kan kara inkalpawhna kawng, communication, hi i engtin nge kan han sawi ang, i inpawh inkalpawhna hi a rem thei lo a ni. Hei avang hianin IPLA ho tan pawh tanpuina eng eng emaw ei leh in te ni se, thil dang dang ni se, han inpek zung zung hi thil a hau takna chin te pawh a lo awm a ni ta ve ang. Khang avang khanin i tunah hianin tuna Zo United kan tih a nih chuanin khang ho zawng zawng kha tuna Kangpawpi lama kotu kan tih te, Mawri lama mi te, Saikul lama mi te, khang ho zawng zawng pawh kha an tel ve tawh dawn a. Tuna Zo United ah hian tichuanin thil engkim mai kha inrual khai taka tih dan kawng awm turah an ngai ni berin ka hria a maw? Buaina kan harsatna hmelmah ten hetianga thah chhilh min tum vek naah hianin kan zavaia kan chhan harh hi a ngai a. Tunah hmelmah te hianin min en danah A nang hmar, nang paite, nang tupi, nang vai thei zang te zo ti lovin i min en dan a in ang vek a tumah hi min dil chuang lo va, chuti ang chu a ni a. Amaherawh chu hei kan hmelma te hi kan fing ang reng khawp mai a, politics eng emaw thuk tak hi a inrawlh niin kan hria a, a chhan chu tunah hianin i min han Tih dan reng reng leh hei TV ah te ni se tih an han sawi dan kal hmangah hianin ih a kuki chauh hming hi an lam thin a, hnam dang ho hming hi an lam duh ngai lo a ni. Ih an an TV te han ngaithla ila tih kuki hi hming chauh hi an lam thin a, hetah pawh hianin awmze nei deuha thil tih ni hianin an lam a, a kuki hming chauh an lamna chu A hmar, a paite, a zam te, a vai phei a zo. Khang te kha tumah kha i an dim chuang lo va, an hmuh hmuh chu an vai hma ve mai kha a ni a. Chuvangin hengah te pawh hianin i kan fimkhur hi ngai hle tura i ka han ngai deuh a kei chuan maw? Umm. E, a tha e. Tichuan nia, chuan engin biakna hun te kan han nei thei thin a, a lo awm lutuk e aw pu. Awle.